le hey even jeno vanal rata amin kan lo she fur to anga North Mizoram district a hian district BOD president kal chhuak ta kha milar ta kha nia chibaile ka lo me hey putwal chung then kha ta chuanin biak in sakhianin soma pakhat te po hi ei then hi atam maya e heng ko ngai han angrom ko san te hi in film nin kan sia kha ngai thak an wamin beng afa he maya kha ani chem kaka mi hian kan she chak lat ko san sang san ten so ma pahli chen khat mai la kan kan ti lo ba kan du lo ba kan ti ngai lo ba so ma pakhat kan be ya aba wa tagin aro pui lu tu tholom kan thoni aro pui lu tu khalai ta kha bi chu ko san secretary nge kan zo chia a chiang nge ya alom oma hei bia ke ni mun tam taka kan sa thina ko san ho te hian lon te kan la a chuan sum te hi har sa ni ti kan sia ma se mi tam tak hianin kausan soma pakhat ei then hi kan lo ni ru fur to hlom meya chota chuan dang ni hepiang biak in lian ro pui din thei si ina som pakhat ei then ne lo in an sa te hi van ro pui em roi tu te po in fa kom hle mai pangin ya ni sa kan na lo ba chuan lon te kan la a tin tual chung ko kan in tina bin tual chatin budget kan siam boka chu mi tang khom ba ko ran hen helai kum sa hen building chong he floor ground floor anoi per khu do ra pasari an lo a chung ko ni an lo boka chu lai le ko ta kren building lo mani en ma sa da lo boka family budget ne loan ne bi hi kan sabe me kan bi in hitlang no ko na ding na tongin una kan bi thar hi bi in pathum kan sa chu tak chu kan she cha kan ni kan la sarai lo khop maya ne kum sani som ni pali kum lai ho chovel ta ka sakto chu khang ya kum khat mo kan la sak mai bi kan lo lu ta aro pui le mai